Stephen Hawking sahi tungi ani instrument kan ngai om lowe Albert Einstein nuwa scientist lar ber te hi an soi Stephen Hawking sahi physics le cosmology lama athil mu chu ate wang hian kan fe reng to tur ani kum somni pakhat mi lek ani in motor neurons natna aveya kum ni chung bak hun ani to lo thu Dr. Ten shil nima sela maktak maya dam chuakin scientist ro pui berpol ani ta hial ani anun pumpui chu finna zonnan le thil hriat lo hriat fia tumnan amangta a thil ro pui tak tak chuak tu nima sela a hrit lok na tia ero a thalam awang hle thung ani tun tuma po hian khovel top dan tur le a to phun tura arin pasari te kan en hodon ani pasari na kan dam doi siam chuaten min ei thil zawang Hawking sarin dan chuan mihring te tana thil hlau om berzok chu van thing reng atanga local tur ni lovin keimani siam chu ate nge hi anlani don ani tuna hian scientist te chuan natna tamtak ti damnan damdoi sang an genetic lam thlenga ti danglam an siam tem to hle a entirna kan vaccine lakte polo soita ila no pang retrovirus laka an him theina na an lak thin vaccine te hi tharuk an lin main vai thum emo pek an ni thina nima sela an soi chu lo ero chu heng dam doi te hi mihring le bong DNA la kopa siam ani na hi ani tun din huna chuan thil thatak ni in langma sela nakin zela kan nun kal chawa kan DNA ya nge ngong ala niang ti kha zona lian tak oma Hawking sapo hian angai poimo hle ani chung kan dam doi siam chu atu tu nakin zela mihring te poina kan hriat thiam phak bakin alo lo omanga tu chuan keini mihring te ngei po hi thina le mangna amna thendon ni in angai ani parukna alien ten kan khovel hi minron runang Hawking sakha alien te an om ringlet burmi ani a angai dan chuan engteka emo chuan alien te hian kan khovel hi anon la mu chuakanga minron la run don ani Big Bang Theory kan ti universe lawin siam chu adan chanchin nia an soi hi kan o to thin anga Hawking sa ero hi chuan theory pakhat multiverse theory an ti chu a ring teka angai dana chuan tuna kan universe ang hi universe dang som vel an la a ring ani van theng reng zau tak maya planet ole rc dang tam tak kara hian keima ani chau hi thil nung chun kan ni thei hi Hawking sa hian a ring lo bur ani pangana universe hi atopang athi ma kar ni vela a thon nung ber ati chua chuan kan universe a rc te hi an lo thi veka an lo thim vek nuwa chuan kan universe hi a lo thim vek to anga chumi huna chuan la nung zel tur le la dam zel tur chuan keini chuan universe dang kan zon angai to don ani palina robot ten mihring te min thunun to ang Hawking sa hian anun pumpui chu khol thil manga nung nima sela heng khol thil kan ti robot te a hian rinna anei tlem hle a mihring tena kan siam chua a chuan kan ti fu lo ber pol alani hial thei thu asoi ani a chan chu mihring te alu alan vek ton wang ani tuna kan robot nei sa ta hi mang tangkai viang ma ila an lo chang tlun zela ma an lo son zel chuan nakin zela kan tan ala poidona a ngong thalo lam thleng thei kha kan ngai tu atel reng angai ani nakin zela chuan ma ni in thunun thei ten an la anga chumi nuwa chuan mihring ta hial po min thunun let an na tum aring ani pathumna nuclear weapon in mihring ta hi ati topang Hawking sa ngai dana chuan mihring te mi zia thalo lai ber chu tharum tho du na kan nei hi ani a hei hi uluk taka kan thunun zel thei ani lo chuan nakin loka kan khovel ti chetu le kim ani ngei po min ti chimit tu anani vat don ni in angai ani nakin loka in do na te ana thleng anga nuclear weapon te po an la fang hialanga chumi huna chuan mihring te chu ola sam te in kan lo mang to mei don ani pahlina planet dang chena tu kan zon alangai don ani ngai dana hi chuan tu na tanga kumza a chuan kan khovel hi chena tlak to manglo alani dona
chumi huna chuan mihring te kan lo tam to hle anga kan ei le in te le kan man ral te alo na chato anga he kho vela thil om te resources zong zong te kan lo mang zo te ti to don ani he thil laka kan in ve na kan lo him theinan chuan mihring te hian planet danga a then hi kan nun angai to don ani heng ei le in ta na kan man te petrol diesel le hnoi tang kan lei chu zong zong lung al thei te ho hi tuna tanga kumza tuna lo ral ti ti to dona chumi huna chuan a thlak na kan zong mulo ni chuan kan khovel chan tu chu aturu lo riawang pakhat na kholum lu tu khian kan khovel hi bol al angai na siam don ashi lok na chuan tuna tanga kumza ruk hi kan adam thling ani chuan chumi huna chuan kan planet hi akang ral vek don ni in angaya chumi huna chuan kan man ro man te alo na sa in lum na satak ape chu kanga chu chuan kan khovel hi chena tlak lo hialin achu aring ani khovel lo lum chho zel global warming hian kan khovel chu ati lum hle to anga venus ang mai hian ala siam don ani a temperature da chu 480 degree Fahrenheit te thlengin alo sang chho anga sulfuric acid te alo sur anga thlipui te po second khata fit zathum som thuma chakta in atle to anga tuna changa heng sikle sa dang lom te hi kan moi puilo ani chuan tuna changa kumza local tura chuan he khovel hi chena tlak ani aring to lo ani ole kha tun thuma hokin sa shilo na pasari kan en ho theite ani a heng hi hokin sarin dan le arin thu ani a kan oi zong ani em